ole Thlirtu te in zavain chibaivek ole tun tuma chuan karma salama kan thu ngaihthlak chhunzawmna kha kan nei dona lalisua Krista inhumhimna atana Thlirtu te na kan hriat ngei tur poimo tak mai kan ngaihthlak don ani tun tuma kan thu puya tan chuan Inchhirna chhnih le Simna ti ani doni kan chang in nga na tur Bible lo cherila Sam som thum le pali chang som pariat thu hi Sam som thum le pali chang som pariat lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnai thina rilrua inchhira piang te chu a chandam thrin ti thuini se a thu kan chiar te kan zatan lalpan malsawm rawhse amen ole kan muang khan thinlunga lungai tele lungchhia tele rilru inchhir ngoi te chu pathianin a chandam thina angai damani ti kan hriani chu wang chon Isua Krista inhumhimna atana mang tur te chuan lalisua Krista chu lalle chandam tua kan poma a Nung kan zui don ani chuan kan sualna zawng kalsan turin Inchhirna dikle Simna dik kan nei angaya chumini wang chuan thinlunga inchhir ngoi te rilrua inchhir ngoi te Simna thinlung nei Simna tel inchhirna kha kan nei apoimo hle don ani tun tuma chuanin Bible inchhirna chhnih kan endona chungte chu pakhatna chuan Simna tel inchhirna ania panhna chuan Simna tel lo inchhirna ani chung panhi te chu kan en hodon ani mathaya bung som hni le paruk chang som ruk le pakua tanga chang som sari le panga thleng kan chiar chuan veteran Isua a phat thu kan hmu a chanchin chu kan hravekin arin om veteran hena khan lal Isua khan ar khuan ma in voithum min phatang atini mase ka ti hun lai khan petera khan Isua Krista kha a phatin a in ring bikin arin om lovani lalisua Krista tana thi thak ngam khopa in pezo ania amar chu a hun alo thlenga ar alo khuan chuan enge lo thleng kan hriani tiro u petera thinlung chu chhun angin alo na ta azir tirtu in ar khuan huna chuan voithum min phatang ati kha alo thleng dikta ti an hriat khan rilru ana alungai ani a thinlung chu aruma a ke soma a inchhir ngoi mai ni chu inchhirna dik chuan Simna akeng tela chu tiang chuan petera chu inchirin a thinlung chu arumin a chapta roi maya ti chuan gas mani huana chuan bultran thaturin akir le ani a poimo khop mai hela hi keini kan sual ti to atangin inchhirna thinlung nein Isua Krista nen kan pan to em chu inchhirna chuan Simna dika min hruailu tem chu keima ani nge hina kan hriat chian angai ani ti chuan petera chu kan soi ang khan bultran thale in lalisua Krista in hlan tharna nein in pumpek na nun anei ta ani chu ti chuan rong bol na chanchin engkim kan hria atopa phei chuan anzir tirtu a khen be tlak po kanilo ti in a letling zawng in an kheng bet ani kha chu tiang chuan Simna tel inchhirna chuan nun asiam tha a nun thar pethin ani tun huna hian mani theu loin zo taila eng Simna in nge kan thil sual ti dei kan sim vele eng inchhirna in nge kan inchhir vele eng inchhirna in nge kan sual ti awanga poi kan ti na te hi kan nei le ilawin zo tang u inchhirna dik chuan Simna akeng telani apanhna chuan Simna tello inchhirna lo en leila mathaya bung som hni le pasari chang thuma tanga changa kan chiar chuan Juda Iskariota chang kan hmu ani Juda po kha a inchhir ve thowa mase kha inchhirna khan
Simna apelova in siam thatna po ane heklovani Juda kha Isua Krista nung zui tu le azirtir te zinga mi ve tho ania ani po athil ti suala khan ain chhir ve em ani kha Isua ashal na tang kasum thumpo pui thiam tele lalte nena upa te nena khan ava peve nge ya ava pelet le ngei ani amai ro chu chutia inchira azirtir tu ashal naman ava pek let khan bultran that zai arel ve hap lo mai he inchirna hi eng inchirna nge ni ta ang inchirna dik kan ti theyangem ani theilovani inchirna dik chuan simna akengtela ma se juda inchirna ve thung ero chu simna tello inchirna ani tlat mai ni atop dan phei chu lungche thlak takani ti kan shria ani simna tellovin a inchira ti chuan enge a hun top chu lo ni ta ama nun alani kha apoi em mai ni chu wang chuan inchirna dik chuan kan nuna hian ngong anei ngei tur ani a tha zawngin ngong anei tur ani inchirna dik lo ero chuan a tha zawngin ngong anei ngai lova juda chan angkhani a che zawngin ngong anei thin ani chu wang chuanin lalisua Krista nen kan pan hian inchirna dik tak kan inchir angaya simna dik tak kan nei angaya ni ti chuan inchirna dik tak chuan simna thin lung min nei tir boka apoi mo khop mai simna tello inchirna he inchirna suak ani ti chuan inchirna dik chuanin in pum pek na nun min nei tir nge yani kanin chirna hi adikem kanin chirna hian simna akeng telem chu simna chuan Isua Krista nena in pumpek na nun min pe emti hi kanin zo tur poimo tak ani chu lali Isua Krista inhumhimna atana mang tur te na kan nei ngei tur ani tlat mai ani hun nununga kan om to a lali Isua Krista nena in pumpek tur kan to ani Isua Krista nena in pumpek silova keima ni du dan anga kan lanun fo mai chuan eng tikdar kara nge kan damlai ni atlak don kan shelo chu wang chuan in ring renga omtur kan ni a in chirna diktak simna diktak kan nei angai ani thu fing te bung som ni le pathum chang som ni paruka chuan ti hian alo soya ka fa pa I thin lung min pero ati lalisua Krista hian kan thin lung a nena pe turin min du ani chu enge om zia kan ti chuan a nena in pumpek turin min sawm ani kan nun zawng kan theina zawng hi lalisua Krista chuan a nena pe turin min sawm ani chu in hlan theidonem Isua Krista tan hian in hlan theidonem lale chandam tua ipoma Inhumhimna atan ilo thlanga chutia I thlang ani si chuan in pumpek theidonem le I thinlung chu Krista nena ipe theidonem le kan la pe theilo ani chuan khovel thil ngainat na te keima ani atanga pai thak tur kan la nei tina ani Inchhirna dik simna dik kan nei angaya chu chuan Isua Krista nena in pumpek na nun min nei tir don ani Deuteronomy bungruk changa chuan lalpa in pathian chu in thinlung zongin in rilru zongin in chakna zongin ati in chakna zongin a zong ati tlat chu zong chuan in mangai turani ati tlat mai ni chu a zong ram kan pe kangai a zong ram kan pe theilo ani chuan Isua Krista humhimna hi kan chang ngai don lawani mathai bung som ni le pani chang som thum le pasaria po ti hian alo suya
lalpa i pathian chu i thinlung zawngin i tharau zawngin i rilru zawngin i hmangai tura ni ati chu wang chuan kan ka chawa hmangai lovin kan thinlung zawngin kan tharau zawngin kan theina zawngzonga hmangai turin thu min petlat mai kan Bible hian kan theina zawngzong a zawngzonga pathian hmangai le turin min phutlat ani chu chuan enge entir kan ti chuan in pumpek nanun a entir ani Isua Krista Inhumhimna atana mang turte chuan lalisua Krista nena kanin pumpek angayani sual huat na tello Inchhirna hian in pumpek nanun min pe theilova min pe ngai heklo ani karma sa kan ngaihthlak to ong khan entir na poimo tak mai ka soi to a khai entir na ang deuh khan tun tuma po hian kar mangin entir na pakhat kan soi le anga ruwa sulain kar chunga ilu chuan I him don ti in hriani kar kongka chu ain hongsa reng maya amaro chu kar ring em chung chuan kar bula chuan dingin kar chu ivadom ringot maya ruwa laka chuan I him reng lovani engwange ipuma kar chunga ilu lo wangani ama ero chu ipum khan itak sapum pui kha kan tiang chu kar chunga lut ni lang chuan akongka in khar chuan ruwa laka I him dona ma se kar chu iring ema a chunga lut talo chuan kar chu ivadom ringota ruwa laka humhim in talo ani chu tiang chuan Isua humhimna po hi karma sa kan suyang khan a zong ram in pumpek na kan nei lo chuan a humhimna kan changdon lo ani chu wang chuan kanin chira Isua Krista nen kan pan hian Simna tel Inchhirna kan neem ti hi kanin zo fo angai ani tun tuma po hian ma ni cheu aloin en fiale taila lalisua Krista nena kanin pumpek na hian Inchhirna dik tak akeng telem Simna dik tak akeng telem ti hi kanin zo angai ani Jeremia bungsom hnile pakwa chang som pathuma chuan ti hian min lo hrila min zonga in thinlung zonga min zon huna min mu ang ati chu ama pathian ngei pon ama chu kan zong ngei don ti ashia a ma se kan thinlung zonga kan zon malo chuan kan mudon lo ti min shil thlap mai ani chuwang chuan lalisua Krista Inhumhimna atana mang tur te chuan kan thinlung zonga pathian kan zona kan thinlung zong atan kan hlan angai ani chuti huna chau chuan pathian chandamna pathian humhimna chu kan changdon ani ziak tu pakhat chuan ti hian alo soya Krista tana thushatu kan ni awangin khovel thil hian kan hun le rilru alua khatura ni lo ati avan poimo em tra u hun hununga kan cheng to kan soifo lalisua Krista tana nun mangtur kan ni to a he hun hununga hian engtiangin nge kan hun hi pathian tan kan hlan le khovel thil te chuan min la bo boyem le khovel sumle pai ho sak na te san chak na te lansar chak na te lar chak na te hian min la bo buai ani chuan Isua Krista phatsan tu kan ni dona lalisua Krista humhimin kan theidon lo ani chuwang chuan unaw du tak tun huna hian lalisua Krista nena chuan ini na angin loki ro le Isua Kristan min siam thadu a min ngak ringa Inchhirna dik tak nen Simna nen ron pan ro anin alo chandam don che a anin alo siam thar don che a ama rin thiam na te alo pe che anga tharau thiang hlim tran puina in
tharau thiang hlim ti chak na in an hnen chu ron pan ro le ti chuan Krista humhimin i om theidon ani athu kan soite kan zatan lalpan mal min som sak rawhse amen